doa lâu sang mà sẽ đến ông mình tiệm là căn nhìn cả mà ngay đây có lâu chẳng mà sẽ em mà em mình đi buổi rèn có phơi ai đồn là về na let lat wa da lat hi du da na kan eju atuna ahla ang chi te tiang chi hi ni du wanga a phuan ni lo aman aduang tak arom phuat chuan ni ti hi a hriat ka tia hey a then la poi chu heti hi tun lai na lar heti hi ti ve te kan ti ringo ta an music ngai na chi pon ni lo khate kha a lar chi ni wanga sa ve ta bon mani ma se la te hi chu heti hi atui pui tak tak ni ti hi a om dan te tang khen ai a hriat te ngala a o chu hen na zai lo wa a music te a hla hi hey a tak sa peng ti hi na feel ka ti mai khami kha a hla heti hla nei tu ni na teu te hi na ya ngai thla ka dum ka te tim a hla thu han ngai thla khian he naw hi hey a eng zo thil thir chi abul om te po hi zang khai ka ringa nute nuliam nge nute palian kan ti ron nge tiang chi kha aril ru hian thili angam tlat a eng zo thil